Buannel ramdai ziak tu Jesse Pachuau Bung na lai oraka achang changin thansha nga te na chuan kapliana hnung zuin aleng ve zeu thina asiat lo karin chakimi zu na chuan alo wai ruder to mai hi ani a zan khat chau po chakimi mel mulo chuan har sa ati chan to hle a ma se ani ang mei thai fa pa mai tan chuan chakimi chu han be sengam rual ni ina sha silo chu ai chuan wana ar silak po atan chuan a ol samjok dai ome chutiang chu ani awangin chakimi chu thei ngil lo atum zoka chu wang chuan thansha nga te na po ale ngai tamang lawa kablianan asom po in chuan lam siamin a hnar ta zel zoka lai ora chu pemvenga nu thloi dol kai thazet pari tia an kau mai chinte na chuan zantin aleng ve ta tlut maya pari chu nu thloi chong du ve tak mai le nui he ve zet mai hi ani a abula ompo nuamin mi han chon chai vel po azeingang maya zol pui kho pa thloi lo thlengin pari te ina chuan an thu khat mur zel maya pathloi hovin zamu an han soya tlangwal holoma atla a mitui tlaphongin annui le dur mai china ni zan khat chu thla a eng no rui maya achangin chhum chuan thla eng chu han hlia ve china tlangwal lungleng chen khat chuan kholaya na an tumri hlera naupang ho po kholaya an rilai lai hloma tlangwal chen khat chu nularim turin zolbu ka chang chuan an ron chuak sap hloma lai ora po chu tumlok sa ang shimin pari te in lampan chuan akal ngal nala thui vak lo akal man ti in tlang khu ma nularim turnen chuan an in tok nola tlang khu ma chuan kha laya iwa mal ve chakimi te in lama bokem ni kalle do na ti in alo bengal chota tlang khu ma hian lai ora te thian ho in lom thu te chakimi te ina an len ngun ve chin zia te le tun nai loka lai ora mi zia lo dang lam tariau mai te chu alo chi gru ve hle mai hi alo ni a lai ora chu kom nge ider atum ril ru devani lai ora chuan khai chakimi te zong ke ni han chau phak rual em ni ang pari te in lama pathloi ho ti kan ngai thale mai mayang chu kalau ti devasin nui chung hian han ti a tlang khu ma chuan engti zia a chakimi te in a len chui she tak riau le fiam thu ti deuh hian a han ti a lai ora chuan ke ni ang mi chefa tan chuan len ve sek bo hi moi hleinem in thla shun mel tak hian a han ti a tlang khu ma po chuan nya tiro chakimi te zongin keini angte hi chu pasalatan min thlang du om chai si lova tiro pari te in lama chuan i valeng te takang miang ati a ti chuan pari te in lampan chuan anin zui dun ta a zandang ang bokin pari te ina chuan pathloi le tlangwal chen khathi an lo thu khat le mur to a zamon lo nui pui le chek to aniang chumo pari po alo nui khile vur to mai tlang khu mate pahni lo lut lai chu shelo ni om takin an lo la nui hwa hloma pathloi thangji ka chuan lai ora mel han mu ve le chuan lai chu chakimina banta cheni mo ti in lo fiam ngal bora tlangwal chen khat chu omje nei deuh hian an lo nui ngeka mani lo ma aza to sa na ka lain pari te ina alo leng ta kher chu a in chhir ngal rum mai ani tlangwal hola chuan lai ora hlir mai chu an fiam ron ta sek mai le ngala chakimi chu an handem vela lai ora chu vanen ti big zale chakimi a han pum bil big mai tur chu an thik zia ti an han soi fiam thu a lai ora chu an nui ron ta ngek mai ani lai ora tan chuan han len reng chi ni heklo le reipo leng lovin a hole ta thuai maya a ho ko nga chuan a in ngai to na sakher mai mi ten an hu sit zia te chu a han ngai to a aril ru ana in she ompo ati tak zetani chakimi te ina kha chuan tu man ama mu sit zongin an fiam ngau ngai lo kha ani si a o enga nge chakimi te ina khan kalo len thathle hle mai lo ni ti in ama le ama chu a han in hau vel thul
thangzi ka chu angei hlua maya kan thanglu liana mai chu mi han fiam dan te reng khan min musit ti hai rual ani hleinem ngoi takro zang khwala bung bu ve che kang chumo ti in athin rim chu ain so ta ngonga tlang khu makhan lai ora chuak ta kha a zui fata thuiwak lo akal nu ina va phathwa ya lai ora kauki hanben thuk pa chuan kan thanglu liana chuan a musit hle mai chemo atluk lo wang cha ngai mi ro pari laka hian ani ai fel chuan ita tlum jok dai ania ti in lai ora chu han nema ti chuan lai ora chu anin lama shwain anu zubil thum tha fashion mai chu anin dun ta piap maya lai ora chu alo kai deuh to bok nen a chong du so hle maya thansang ate nena an thu tiam kha the ngilin zuk bual ngo an ram chwa chuma buannel an mu thu chu han soi chuak ta phong maya tlang khu ma chuan makti tak chung hian alo ngai tha a thansang ate chuan engwanga an lalpa chu shil du lo nge ni ang ti chu angai tu aru neu neva chuta ngai dan chatak mai angai to chuak ta a lai ora mu lo tura han nu isuk pa in kan lalpa chu athin rim ngot ta veang a han ti sapa chumi tuk chuan ei ma chuan tlang khu ma pa tlang chuak ka chu lalin lampan chuan a chuak ve nula sai sang chuan le ka puya changin khwalo chuan vel me ka tlang chuak ka mel han mu chuan kha tlang khu ma pa chu iwa tho ma om vele thil poi mo tak min shil turi nei ani mele alo ti ngal bora tlang chuak ka chuan nei ani mai ani ang chu ka thil sha thi kan lalpa hian she venge se ka ti awangin zing kara karon kalngot mai ani hi ati a sai sang a chuan chuti mo zenglam nge ni ta le sha chak mel tak khiana han ti a tlang chuak a chuan ngoite lalpa thansang a hi karin ang reng zuk ni lawa mole anpa fachunga I thatte reng nen I ming than na tur an lo thup bo ngar zuk nia ti pa in avai bel chu han fop shoka sai sang chuan alova makdon ve o engpo ni se thil om dan chu a che paka in han soi tlang lo phot mai te a han ti a tlang chua ka chuan I ani kha tun kum kut sa zonga thansang ate ram chuak khan zuk bual ngo a son buannel an va mu chuak pe kani oma a mutu tlangwal pakhatin min shil dan chuan ram sa chi sang hi an tla no ani oma sin a han ti bo bawa sai sang chuan makti om tak hian ma se buannel te chu khochaklam da ya a omani si a thilan mu swal ani jok lo mo a han ti chuan tlang chuak ka chuan tlangwal khan soi chiang ngam ma dot ka soi chuan sakei se po kangam ti khopin atang ngamania thil mu swal mai zong ani lo ta pang ati a sai sang chu a in ngai to na sakher mai aram chunga nge buannel chu om tak ta se aro pui pha tur ziali a ming than na saddan tur te chu a muthiam phak veka engwanga thansang ate hian he thil hi ala ka zep tat nge an ni ti ero angai na che phalo top mai thansang ate hian a ming than na tur hi an thup bolu isak zo kem ni tlang chua ka bok chuan lalpa han ngai to ave ma te thansang ate chau lo chuan he thil hi an she ve lo ti achianga chuti ni se an ni chu an du hun an varam chua kanga an du sa an vakap to mai don ani midang hian an she ve ang ti an hlawa nangma thlengin an I chik chi ani hi an lalparil ru ne tum ran chuan a han ti le bo bawa sai sang a po chu alung oi lo ru viau tamaya chuta muang chang hian a khonbol upahne na chuan tlangwal chu tuk chuan ei khama ron chwaila ka hovin kan va fiangat donya thudi galoni tak ani chuan thansang ate chu an chak lo hle ang a han ti a tlang chua ka po chu ti fu interior ru tak chungin tuk chuan ei tur chuan a ho ve ta a lai ora ve thung kha churil ru nuam lo zet chungin zolbu ka chang chuan in lam pani na phei nu a
Achian te laka athutiam chu abo cheta chu ni si a than sang ate chuan engtin tak nga yang mo ti in angai to phei neu never aril ru chu a ha kher mai than sang a jing tho chu zan lama amumanga wang chuan angai thalo kher mai ma na zuk bwal ngo a anram chhuah chuma an hodon zana amumanga a hmu ni om tak kha alo hmuli a chu nu chuan than sang in chian pa khan kan thuru ka puang chuak tamai si a nang ni chuan in thutiam in hlen lova ke ni ero chuan kan hlen nge yang lo ngai reng maro in kotlai te chu thi senin a khatanga in nu pui fanau te chu mi rama salata nan shwai dar bokang ka thu soi hi adik zia isha theinan voina ichian pa kha sakein ase hlum don ani ati a than sang chuan makhi a han ti mai khopa mumang mai ti a han nam nul ngot chila ani si lo azing tho vele kablian le lai ora chu a han zong ru ngala kablian chu a mungal maya lai ora ero chu mu tur a om ve hau lo maya ti chuan kablian hne na chuan amumang chu a shil ve ta vek maya a chian pa po chuan makalo ti ve kher mai lai ora khan an thuruk chu apuang chuak tamai em nyang man mo takin zolbu ka chang chuan an chuak du na lai ora te in chu an panding ngal na la an hlau thon ruk ange in lai ora chu alo om hau lo maya anu hne na chuan akal na om a shiat lawan han zota lai ora nu chuan ka shemia lo mai tang khu manen kan ram wak do ne kha atima in ka shia a han ti a than sang ate chian dun po chu ti ngai na tak shelovin an hole tangota kablana chuan engtin nge ni don ta zuk bwal ngolama chuan kan vakal chot mai don em niang ti in a chian pa zu han zota than sang a ero chuan apoi tur chu apoi zo vek to in ka shia engma kan ti danglam le thei to chuangin ka ring lo he thil hi kan lal pana shat ve phei chuan ani lo zongin ngai dan te hi anei pal lawang a kan chunga hian thin rim via wang ti po ka hlau hlel love a han ti a kablian po chuan ni zong ani via mai aro puina tur thup bo sak anga te po min ngai hial mai thei ani chutiang te alo ni a kan chunga a thin rim ta ani le kan pem san mai talong a han ti a than sang a chuan engpo chuni se zuk bwal ngolama chuan kan vakal chin phot don nia choi khama koron som don che em nyang han ti a chan pa po chuan nia apoi lawang miron som thamai don nia ati a mani in lampan chuan an in chen tari a lai ora ve thung kha chule tlang khu man aron soma tuk chuan po ei lovin lal in lama a chho pui tamaya lai ora chu azam na sakher mai tlang khu ma hian an lalpa hne na alo shil man ani nge angle alau thong ril ru tak zetani alau ange in sai shang a chuan lai ora chu thil om dan alo zot ngal chat renga lai ora tan la han zeb le nu no chi ni to heklo a chian te ne na an thuruk chu a voi ni nan a soi chuak le tange nge a lalpa berin an chian dun chuan tuk chuan ei ve ngal tur ati tatawangin hupur zetin lalbula chuan tuk chuan chu an kil ve ta po chu ania lai ora chuan apuar le puar lo po a shelo mai nilovin enge an me ti po a shereng reng lo nia mole an chu ei kham chu anin siam zui ngal mola tlang khu ma pa po aron lang ve ngal thuaya sai shang chuan lai ora ne na chuan khaile laya zuk bwal ngolama chuan min va shwai to ro le Buannel su kamit nge in ka mu ve turani a han ti a lai ora chuan du thlan tur dang anei lo ti sha in zuk bwal ngolam pan chuan ma a shwai tange nge a zuk bwal ngo an thlen chuan khwa a thim chil to a ma na than sang ati ne na an ram chhuah tuma an ria buk sakna nga ya chia khan ria buk tur an bua chai le ngal mola an pia lo ka chang chuan ke puilian zet hian a lo thlir ru renga chu ero chu an che der si lova zanji an pe fel nu chuan mawng chang lovin an han in siam zui le ngal mola an bo rak chu hlimom te chiam lo nge ni
atu ama chu in belovin an ngoi kar hloma lai ora phei chu ariru anuam lovin lau thon rukna anei lian hle ani lai ora chu ei khambu kota an mei chema han som thatur akun lai tak chu ke pui chuan ron zuan thura an thlang kor ruam lama chuan a chuk thlak pui ngal mi a sake in lai ora azuan lai tak khatlang khu ma chuan alo mu man thua ka engma ti na chang po shelo chuan a ding khong reng ringota chuta a har chuak thuta sake in lai ora senia ti pa in asilaya chu ngala sake chu a zui ve ngal zata sai shang ale tlang chua ka po in anon zui ve ngal vata thuiwak lawan kal thak nu in lai ora ruang lolit reng chu an zuk mutamaya an han boi som vata ma se sakei khan aring ru alo se tlak man reng to a chan tlak alo om to hau lo maya soitur chelo chuan an ngoi ta wang hloma tlang chua ka chuan a fa pahne na chuan khuma nang zol kovin vakal tamai che lalpa nen hian ruang hi kan lo om puyange soidan tur chu isha thiam mayang chu mo a khanti a fa pa po chuan shethiame ani kakal ngal mai ti ang ti pa in anbul hnaya mauro chen khat chu mei cher turin abwat sai ngal mola a in pe fel nu chuan kholam pan chuan akal ngal nala tlang khu ma chuan a hnung lama ama zui tu om tlatin a hria a laupo lau kher mai huai le raulam pang hi angai na lo reng ani thok le khata me cherken lai chu kut chak tak hian ron phi thlak sak thut maya tlang khu ma hlaulu tuk chu che chuak chiama chet po chengam lo chuan adin na ngai chuan ading sai lok maya chuti na ka lai chuan atak cha chu kut vot tak hian ron khoi kwal dun le ta ngal tlangwal ma ni se tlang khu ma chuan zuna che zoi thei hial ani chuta abul lok atang chuan mishing na tua room ri ni om tak hi a han she zuya achang le mishing thi tur han thori bor thom ni om tak te po asia a lau wanga khur lok chung hian a mei cher chu han chi thali a mei cher eng hnuaya chuan han hoi kwal vela engi mo mu injing ril rutak le a mu tak palang ti lau chungin a hnung lam te chu mei cher chuan han en ve nya la eng mala chu a mu le mang boxi lova doi zep intiril rutak le zak rutak chung hian kholam pan chuan akal le ta moka thuiwak lo akal nu in a malama chuan mei cher chi in zui dua hi wa mutamaya tu te moram wa khotlain ni ringina ngal fata reilote a chuan an tong rin om tak te po sha phak viai to a ma se mak tak main chung ho cha phak thei ta reng lo maya akal chak deule ankal chak vezel mai chi a an tong rinok nok thom po a she phak reng ma se engi an soiti ro she thei chia lo mei chenui rin om tak te po she le zau china nakina chuan kong koi lai helo oma chulai hmuna va thlen chuan a ma kal te chu muta hau lo maya an mei cher eng tak nyal po mu tur om ta hau lova makati in lau po lau le ta viau maya chaw mei cher chi an ti te po a she chuak ruma than shanga le kap liana po kan thuk chuan e khama zuk bal ngo chu an pan ve ngala lai or chun hlau thon pui ru hle maya chu wang chuan man mo takin an kal soka ni leng an kal nu po chuan an ma a an ria buk om na lai kha an po thei ta reng lo maya kong an bo chia wa dera ni ti an sha chuan makan ti kher mai ama an kal na nga ya bok khan an kalin an in she si a ma se zuk bwal ngo reng an po thei ta lo top maya khwa im athim nan thei tak nyal do na an cha ta ka chuan kholam panin an kirle tangot mayani thuiwak law an kal nu in an ma mei cher chi kal hi an han mu a tu tak ni angmo tiril ru chungin an ru ngala an thom sha in an ma kal churan le hoi vata tu dang ni lovin tlang khu malek ki alo ni a tlang khu matan chuan chu tiang huna than changa te mel mu chu ngai zong te mel hun re tak mu to lo hnu han mule thut ang deuh hian ni ome
than shanga hi ngai na lote ma se chumi zana anin mu na hun le mun chuan azir ma chumdang anglo takin tlang khu ma chuan alampana than shanga te local chu nui var chungin alo ngak ta a than shanga chuan tlang khu ma chumak ti mel deuh tak en pa in khai tlanga engti jiange ni ta nangma chawa kholam panai ho tak mai le khonge lai ora kha omve tak ti in han zot ngal tong maya tlang khu ma chuan nuam atilau kher mai she deuh tak chung hian lai ora sakei na se hlum thu le zual ko tura kholam pana kalani thu te chu a han soi zunga an hlau thon ange in an chan pa sakei na se hlum thu an han sha chuan than shanga te chian dun chu an shila hain soi tur po an van kher mai ti chuan ngoi rengin kholam pan chuan an inzui ta hloma lai oranu in afa pathi thu a han shat meu chuan lung chewan kain a tap chuak ta homa mi te chuan chu pitar khong ai thak tak mai chu laina takin an thlir tlok hloma han hnem vak ngai na la an che box si lo tlangwal tam jok chu lai ora ruang zon turin an kal sunga chen khatin thlan an lo lai boka nu le pa pitar le putar chen khatin lai ora nu kho har chu anom puya kho har zai te sa in an ri tleng hloma sai shang chuan a upamin hne na chuan a zia lo kher mai keima wang vekani hetiang turti shiata local lek lo turania a han ki bo bawa tlang chwa ka chuan lalpa in thiam lo du reng su I thiam lo ani hleinem than shang ate thiam lo vekani hi atira engkim shil cheni sela zong hetiang thil hi athleng kher lo turania aron ti ve chara sai shang chuan isoi chu dikin ka ring eng po ni se than shang ate laka hian that ka chua ma po ani ange achula ni chuan khwa chang point ka hnot chuak mai talong ati aril ru chu ha mel kher mai than shang ate chung hi a khwa changin a hnot chuak phal tak angem chu zo na chu ama ngei poin a chang thei tlat lo mai ente ti pa in tlang chuak a chuan an lalpa ko ki chu han wana chuti pa chuan akut le lamin bu ko talai ora ruangan da chu kok ngal boka sai shang chuan a upamin ko na lam chu han enve thwa ya maktilu tukina phuwe ngal zoka bunga na atop ta